chỉ bảy vết rồi cắt chân đi là cái lâu lòng bảy vết chơi quá chuan nắng mà đi ra ra lệ phát hiện ra ra subscriber xin khát lại mấy cái lâu phim về ta cái lòng khóc mày chuan trần bây đầu là quý dễ rồi là tụi này em tu cần tầm thấy na te subscriber te cần phun dễ thấy na turin trần bây đầu là quý turin cái hành nghề lệ bốc châu này chuan với đi hiện in arsa tuy đó xem đàn ôn xăm xí thế ta thế mà bồn hông khảo tập sâu mày về thầy đầu te cán ông chuyện đó in lâm bằng cái cô chút tiếng á này thì cái cô cán lâu cô rem trang lâu mấy theo chút tiếng thế tam qua har sa lu tục lâu bồn lâu lạc không har sa xí lâu chẳng har sa tuy ta cái xem đàn cán em đón đi thì chuan in hết tại hiện har sa ông á thì ôm ti anh ấy hay chuan tại hiện vết cái đó hôm á thì cái phần của hồ anh ấy chuan thì capsicum chỉ thum anh ấy chung green chili ông bóc capsicum chili nên cái tại hiện purun sen ông bóc chuan tomato ông bóc dania ông bóc salt le purun var ne ấy green chili anh ấy chuan artui ông bóc thì chuan hết là mà hiện corn flour anh ấy ini maida ani ve tuha chuan vinegar le light soy sauce om boka chuan chili black pepper om boka chuanin calcium chan anga hei hi a hau tak lo em maya mania om te emo ti hostel ka tiang vela om tan te chuan awesome a hak salowa chu wangin ilo ti ve he anga video hi to pui mi lo en sakunin ka men bok teu ani ti chuan kan kap changa kan han tu rowi anga severin capsicum sang hi kan chana capsicum hi kan kat ma severanga ei hi alai ta ka hian ka thelanga hengau kan man hi kan lo nei rem chang vek lo ani po in ai cây suối nó hành tím mây là akal khung ari ruang kan siat thei nan karon ti don ni chu wangin heng zong zong hi kan lei vek lo ni point a siam thei thawa ti kha kan soi lang ve le sam du bok ani chuan hi hian cutting hi uluk ve nga ya kan zir pa ve zel ani maya ti khan in lo en khan thì sau hiện cần cắt lenga panga vekin cần cắt tanga pis nga vekin hei hetami hi milo en ula hei po pis nga kamanga hei po pis nga kamang lenga chuan heng ho kaman bang hi chu tan ka da thalenga hetami hi pun sen hi alai taka ka phelanga chuan alai taka ka phel nuwa hian ka phel le don ni chuan cái tế abo ka hi ka pai anga ti chuan ti hian ka thlir sin anga ti khan panga thau ka manga hi po plate khat dai lek ka siam do na chu wangin angai tam lawa ti hian lo on pot sela chuanin chicken tomato hi kan ti ve le bokanga tomato hi lai taka ka phelanga ti chuan alaya hok ka ti lenga chuan amu hi ka pai dei don ani inui chuan a pai lo thei tho boka hei po hi hian panga tho in ti hian kan ti lenga he ta hin lom le bok sela khan heng lo hi kan vet man tu la chu ani mai ta chuan green chili hi hian kan ti lenga hei tel ki kamang tel bokanga athak lo turin ka do sia thak lo tuk lo tu purun var hi hian
kan lo kan a chop sa chu kan tua ma se a ti dan zong zong kha ron ti dan ve kha ka du bok sia chu wangin ka ron ti lang don ni ti hian a chip theiam berin kurun var hi a mui tui du khop maya chu wangin lo war veru a si sel bok ani kurun var hi chunga chuan hi a tok to a heta hian ka da thale potanga ti hian chuan pulun sen hi kan ti ve lenga i tok le ka nga tro chuan ti hian sin te in hei ti zong hian an tia ti chuan heta hian alo chop that alo som tha em me lon ni kan tok le ta view a hi po hi pulun sen hi tia kan chan sim hian zai hetia zai non ang ve kha a ti chi lawa chan chu tui pur duwa tin chem siam lutuk lawa chan hian a tui du boka chuan pu so ti nei hi kan ti lenga e po hi ti zong hin a sei zong hin ka ti ma sak potanga so thing tak hi ke ma ber hian in ka ei thei thei thin lawa in du lo chuan a tel lo thei tho ni so thing hi ka ru nge ka tha lam pangin a ngei vak lawa chu han ka ei thei thei vak lawa se ka ei lui thowa ti po hi ta hian kan da lenga ti kha chuan kan nei kan wal maya ei chu arwana tel tur adi tho wangin se kan pui khom deuh senga ti chuan in heta hian dania hi ei kan kat lenga kan ti hian abul te hi ta penga hian dania po hi zainon lo tur ni zainon ka tiom hian chu hetia ti non lo tur hi ni chan chu atui duwa aduk du boka khan atok le ta viewa po hi heta hin ka dale phot anga ti kha chuan kan man ro nei kan man ro man turam chi kan kat kim to ti chuan asa hi kan kat ve le thung don ni hi chu ti gen lo sena asa hi kan kat ve le thung anga plate khat dei lek ka ti don awangin piece shang sari vel sang ruk sang sari vel kan ti don ani ei ngoro sang ruk sang sari chau ti rawang sakte hin ates ve chin hi angaya chu wangin ka cameraman hi sakte a ma ania lian de ngai lawa ti hian khan kan kat zauta a ti chuanin a marinate na tur a mix na tura kan siam dona kan steel ball kanaya steel ball a hianin artui pung khat lek ei hi ka chu ke anga ti chuan ka tel don ani khan artui pung khat kan tela ti chuanin chi Amazon kan telanga black pepper Amazon kan phul bokanga ti chuan corn flour hi fian te khat fian khat ani chu hi fian khat hi ka telanga chuan maida hi fian ni ka tel bokanga ti chuanin vinegar hi chuan hi light soy sauce ania hei hanen chengula Golden Mountain ti NZ ka heti ang kan man ang kherin lo man ve du takin fian te khat ang vel chu ni ang ka tel kha
ti chuan ta hianin he ti lai te a lo ti lang lu se cameraman hian he lai te a dania chop sa kan nei hi hei hi ka tel bawk anga ti khan ka tel bawk anga ti chuan kan tuna chuan pianin kan lo mix anga ai mix chabe to ang ren khop maya hei tuna chuan ol sama siam ol sama atuye mem boka chome atan aman thia ti chuan chuanin itinge kan soyam coffee te thingpui te Coke, Sprite, ti vel te nena han me tan to khan a hit em mai ni heta hianin arsa hi kan lo tel to anga arsa hi ta heng ka da phayanga ti khan thadewin kan mix le do na ni aba han tui do ta kem ale ti chuanin kan thil man tur ho chu kan lom nei kim ta ti kha chuan he ti lai hian veg kan nei kim to a hian arsa kan marinate so le to boka ti kha chuan veg kat dan te arsa kan marinate dan te a marinate dan te ti kha chuan kan sata a ti chuanin arsa hi kan kam min le photanga ti chuan kan siam do na ni ti kha chuan kan sian na zau to boka ti kha chuanin arsa kan atangin kan tran thei to do na ni kan enzel ale ti chuan bel ka lo chuang sa towa ta hianin tel ka da do na khan ei kan chuang sa ta ti chuan arsa kha kan kang min do na ni cái phần phẩm lên người về sự bên tranh đâu rất mấy thế cả đầu trong ring đâu vậy mà ít lúc sẽ kiếm về đâu nè sắp tới con kia sang đây sắp đó thì chuan cần ăn sọ fry tur kha hi kan tur kha ti hian a te te in kan ti nga min mai em maya a om ti hi chu in chet thau kan am ni kon chu wangin kan rei wa lawa gas sam mama lawa in hi kala chok ko ma chura dang chu pa chun jom ne ma ya ye te lo sang man te ya a poi thui man lo we e ye no ma la a tui ma le me do ne mi ringo ta po hi chu ko pa chun jom ne ala a dang hi salu tu to lo to ra ngai la tel an ge si a chak ve ang sia hemi kan lo hi hemi hi marinate na hi atui ve anga kan ti tui sa ga ka ani wangin chuan gas ka off ka on kan on lo ka nga
chỉ là các cần sa phát là chủ phát các đá luôn để thì các fry luôn là tùy đồ này tùy đồ thấy được đấy thì chuột các con đây là what hay video kan cắt rúa ya các phone memory alo full la tu bangin kan han edit chen le ka bat chuan hei ka alo in fry me ka hei hi atok to hei color hi amoi to khop mai hei tuna chuan ka sok nga amoi lắm mày hay là color hi mồi muối thật này camera hiền amoi ni hi lòng dâu em ô tí về này chuan hi ka da sanga tel hi ka bun mun da ka bun dona chuan tel panin siam don ni ole ti chuan tel thar ka da nga tel hi ai tam bak lo tel la helu tu lo chu wang ti tam tu lo wang apa saberin hei kan kat kha china kan kat kha purun var hei ka tel ma saber dona purun var hi amui har bera wang ka tel ma sabera chuan purun sen ina zui le halanga purun var so thing poi ta na lo ro yan kan to kolanga hin hal cham mai ring pui thok mai ti chuanin marcha hring ka chan kha ka tel le anga hi kan veg cut kha hi ka tel le hal do ani chuan kan tong tin le nga big chata ya ti chuanin arsa hei china kan fry ta mal khop mai hi kan phak le nga so fin le hirbel pang ai ang tia pokhan siam le no ai ar sa lo nia chuan black pepper ka tel le nga chi te ma zon ka tel le pokhan yan vinegar te dong yan sina kan light soy sauce kha kan tel to a marinade na kan nei tu ton dark soy sauce hi ka tel do ni chuan oyster hei atu em me a hi an alsa hi tu ka ti chu wan ka tel la nga yan khat ve la ni ka tel kha chuan hết tại hiền so thing le purun var her khol kan mai a hei hi ka tel do na hei tiang za ve hi ati tuya chuan dong beratan hei dania hi kan phul le ma phul zo vek lo ma to pa a chainan ber mang le do ni a chuan kan so thing le ma a de in kan do ni sẽ làm tiền về lúc này là đuôi arrow tắt thì các tôi dầu tỏ lên tỏ hắn tỏ dầu đôi này rất là nhiệt tuyệt cần mì xả ini nambah
in hết tại hiện tận nia khi cần phun lên ạ chạy nan chuan in chọc chi thế mà xong cần phun lên ạ khan mỗi em mình chuan chuan thì hết thì lấy tiền hiến lúc nộp đâu hết ấy cái xiên rồi tắc cái này chuan hết tại hiến cắn tem tour cái đó tuy đâu cắn tem đồn đi tu này hiến mi pali cái nó mà bắt khát chewing cắn tem đồn đã cắn tem sao vậy rằng tuy đâu cắn tem đồn đi cắn tem này what's such a bear nó rất xinh đẹp, phụ nữ xanh này, tươi tụ, chúng nó sắp tiền, tem về đồn đi, chú cái tem đồn nó rồi cho nên liền đấy cái gì mà nghe ăn lên, tươi tụ, số mình tem về ngó. Tuy mô, trời, mong ngày là tem về để đó nó, tươi tụ, tuy tục mô, tuy tập rất tem, xiêm tươi mẹ, ở đây, cần lỗ mấy, thì chuột, cần video té tổ khác là mình ăn sạc vào in cần lỗ mà, video này phải cả cái in mua lẽ trước đồ nè, in giờ vào in một tùy mong trả vét u lẽ.